Ole tuntuma chuan Korean movie kumsang ni sompariata anti chwa dorlok kha in thlir ho velok don te ang zanchu are to in siol khopui po are to hlemaya meche pakhat aming kangsing hi chu ain lo ho ve che a eng chita hantuma ma se alai ti chu aneng theita mi alo athom no dana bo ma tang chuan thom mak tak a hretatlat mai bom chu awa honga ma se eng ma umlo a han hoile le che chu mi pakhat hian aron beita thot mai ani ni engama sataral nuwa chu mi building a bok chuan meche pakhat aming chu kyang mi ni bula mi pakhat alo mu verang maya jinga ni chuan chu pa chu thobin kyang min e tur da tha chu ei sakin achhuak ta a reilote nuwa kyang mi ni poran thowe in alu chu na ti ema wangin na chhokna a ya chote ein a hna akal turin ein sam zui malmala abo hnu ti tlem to sia mu chuan mak ati hle a chwa dona akong ka kalna ki pet loka bal lokai chu a muwa akota ti fain a in chu akalta ani a thona chuan klak tangin mi lo kala piang chu alo bia khal zung zung maya chu chuan atilung oi lo hle a thian no le a tho pui o haya zui po in an lo thin rim pui ve hle boka an hona rela chuan nui warwa chungin an ti ti dona an om don lai chu mi pakhat hian alo en ru reng mai a omna building aba thlen chuan zana duty ga chuan kyang mi ni thil tur alo pe a akong khara anu in le kha lo tarin akong khara hon thelo awanga athil tur receptiona ada tholo in ziaka akong kalok po chu a khuna alo in hong rang mai anu chu ba bia in akong kalok password chu athak zeu zeu tho shilin aron tlo don ani chuan ron shilok to torin ashila akong kalok khuna lo in hong kha ati ani le ni lo azot ngala ma se anu chuan ati ani lo tho lo shila akhuma amot nu chuan pon lam atangin thoma sheta an ngai thak chen chuan akong kalok me dik lo ri alo ni a tu emo chuan noron do atum ngei mai thom are nu chuan wa thovin zoi zoi in ong a chuan aba bia tu ma an lo om lo ti chuan kong khar chu hongin tu ma pon a hmulawa ma se akong ka zona mi zel bung lo omin police a kauta a mi zel bunga fingerprint chu la turin ashil ma se police te chuan poi khoina tak tak om lo chuan chet an lak theilo thu an lo soita a kyang mi ni po in thamang zan la pin muzai are le tamaya ama iro chu aruma chuan mi pakhat lo om berengin aba room chu manga abula che chuan amu vele a zinga kyang mi ni chu luna ne na harle anna a akallam chuan chhun lama duty thin gat ne na cctv na a record thaw a en thele thelo zotin gat chuan a thei thu ashila a ho huna endun adu tho shilin akalta a anna a akal ma chuan inlwa tur dang azong pa boka ma se a inlwa tum chu a omna a in a to mai baka ate jok si chuna hayoi juinen chun chu an eidona a thianu chuan fiamin a him jok nan belpa nei tura shilin an tho pui ni bok tlangwal mel thatak kim sing huwa chu a it pui thu ashil bok ani anna a chuan a ma aya chanlana sa in mi local chu alo bi masatamul maya chungzinga chuan mi pakhat a ming ji jianga chu kyang mi ni chuan lo huitel ve in thil a shal theinan ati ti puya chuta chuan an lo in thenum rangti an hu chuak nge a anin dor zo no chuan kyang mi ni chuan a business kat pe in momo anei huna ka ta a numbera be mai turin ashil ji jianga chuan kyang mi ni chu adu ri ro ve hle a coffee in puya ta na somzui ma se kyang mi ni chuan a som na chu alo hnola ji jianga chuan chwa chalin thil leitir adu awanga abyak tha thole du anga alan vel tho ashilta a chuti lai tak chuan siang huwa chu localin aron chan ngala security guard kau sakin ji jianga chu an roi chakta ani anna atanga a ho nuwa a omna building a chuan zanlama ga chu a bosin haumi kaloni a ga chu dung hon ani in amma zana police ron kal ngai khopa anna atlin na awangin hau alo twar meka kyang mi ni chu elevator a chuangin mi pakhat aron chong vele a chupa chu aring hlel ru ta hle a aruma alu thleng amel ru renga zana aruma lo thin pa tho chu a khum hnoi changa lo chhuakin nim hlum aron nim tira chumi zo ba juma in boalin hano na te a man sak vela aim bol zo chuan asam tla te ti fain kyang mi ni bula awamule ringot mai atu ka chuan a hnalama an bo chuan a contract a zo to tho lo shil ma se anung chang a that ema wangle ataimak ema wangin company a chuan thoklen mai tura adu tho shil boka amai ro chu kyang mi ni chuan aril ru hrisel lo hun lai takani awangin a hu phor ve hle a ain ngai to tor tho shilin a hna chu azom le ta phota
reilote hnuwa number shat ngai lo atanga khol dongin achang do lo an hnuwa ba sangha lain chumi number atang bok chuan khol adong le chuti lai tak chuan abula ji jianga chu arun ding thuta taxia chuan pui tura somin ahmania ati mol pho awang khan rol le ta be sei thuashil kyang mi ni chuan a hlau thong ta hle a ma se chuti lai tak chuan siang ho chuan aron chalne ta hlau mai kyang mi ni chu a thata a aruma han lo chuan kyang mi ni chuan lai te chu ati eng theita mia lo akong khar chu tu emoni hian an ron ki ngal boka abo hon chuan siang ho lo ni in upper thengil aron pe a arum thimuk arun mo chuan asyam thasak te tho shilin ani po chuan alorem ti ve maya asyam thasak no chuan kyang mi ni chuan coffee in puya somin siang ho chuan alorem ti a kyang mi ni chu bathroom a valut loka athil da bel chu a lo na hlira lo ti mo chuan a hlau ta hle mai siang ho chu aring hlel zo ta veka siang ho hne coffee leilok tura akal don tho shilin a chhosana ti chuan police kovin police nen chuan arum lam chu an pana an han hong che chu siang ho chu kong khara anek ta ya in phorin alo thi fel rang mai police chuan room chu dap kwalin tu ma nom lo kyang mi na chu police station a thu zo fia tura shwaini in police ka hnu loka mithi lo omrengo chu rin helom devin an shea chu ba ka thorwal pui ane nge an ringa ma se fin fiana an nei lo mai ba ka kyang mi ni chuan police te hna a ina ludru an om chen thu alo shil to awangin poi soi lawa ngain an chhole ta ani an na a akirle hnu chuan abo chuan a tho thei to lo tor tho lo shilin an offer alak lo awanga midang an pek tho alo shila a contract a zo to boxi awangin na nei lawa a hole mai ngai ta a omna building a chuan bolet le in gat lo om chu cctv tape in adila gat chuan lo rem ti in an indona ama iro chu video chuan ama bak alang lo gat chuan thlamwanin a room chu alu ma a ain saktor thoshil wani thak takin tu ma an lo omlova ama iro chu thil omdan chu alo in thak danglam na salhe thung chhuata coffee bean lo bonwa yin kyang mi ni chu angai a thalo ta hle maya ain wa tor song to hne na a hmuang ang lo le saktora shilin coffee bean bonwai chu ati faile a chuta chuan cha bi a char ta nol mai ti chuan kyang mi ni chuan building a room sang sang chu anei tu ber a hmu theina na wa chin vekin cha bi chuan siang hi room a hong ta hlo mai a chunga chuan tu ma lo omlovin a ming postcard a hmalo zoka a thian nu highway zu chu siang hi e credit card statement zong tora ngenin a statement a chuan dor pakhata zantin dariata un thum man thil alei tho hmu theya ma se saturday ero chuan chundar khata alei thin thung statement a chuan a phone number injak tel bokin bia ka hantum china ma se an bitlang theita reng lo ti chuan an pahni chuan a thil leina thin dora chuan vakalin a thil le lai wa hmutumin an nga chung chuan thil an ei boka an thil ei lai chuan dor nei tu hne na tang chuan highway zu chuan tax dongin meche pakhatin un thum man thil alei ti shil chu vele kyang minute pani chuan chu no chu zuiru in mun ro san mel to taka an zui zela kongpeng chhuam an thleng ta tlat mai akal na zok an hmulo awangin kyang minute pani chu in chen sangin an kal zela highway zu kalna lama chu no po chu local ve meka chu no po chuan zui tu anei ti shat vele atlanta a highway zu po in zui ve ngalin reilote a pha a amanta ma se siang hi aloni holo chuti lai chuan kyang mi ni chuan zo te pakhat bom atanga thillo eme ka hmuwa avakal hnai chuan building chunga alu dai kyang mi ni chuan zui zelin building compound na zo te elai ang bok bom rok chu alo om phung maya to emo in chu zo te chu achom ti sha thei maya compound na lutin kongkalam apana kongkhar chu ama room kalna ang thawalo ni a code number melu apyang chu adiklau zel si ama iro chu amani zinga aloki pet bal omdan kha a chhuak le voi engma sa ta han beile hnu chuan ati dik theita ani in chunga chuan lutin hoi kwal vela atira chuan tu ma hmulo alut pheizela khuma siang hi dik tak chu phorbe in alo om reng mai abana jip khaina in vo in ni khoshelawa lo omin kyang mi ni chuan police phone bata ma se engma soi ma in siang hi man tu chu aron lut kyang mi ni chu khum hnoi alut man hlaba chu pa chuan siang hi phone chu kengin tu emo alo bi meka phone a chuan siang hi a tha mek tho soin a ai mel tha me chedang a hwal tho soiboka abiak zo room danga akala kyang mi ni chu khum hnoi atanga ron chhuakin kongkhar phena abiru man ti in chu pa chu aranin aron letlia ta siang hi ponsin chu hlipin ake lo tan sak to ring alo ni a
atak sadang po chu tansak atum le mek lain police siren aloria chupa chuan tukver atang chuan police chu ava en thli thlaya remchang ala in kyang mini chuan rum chu achho san theita mase kongkhar ava bandon che chuan a phone kal san chu aron rita hlo mai chu vele lukhum dum khum le mai kordum wa chuan a phone a theingil thoshilin la le torin a shila kyang mini chu arangin atlan chuaka chupa po chuan aron wata kyang mini chu a awak waka mase tu ma in anun she phasilo a aya chakatla anin dora usan to abirua aluna ron mumanin dora lu atum lai tak chuan highway ju in tolai lerin aron sotapop mai mase chupa chu ron thaule watin highway ju chu aron bele ta shepa amai ro chu wa nei thak takin police car aron nang hlawa highway ju chuan lo awakin police po chu anun tlan ve ngal wata police a hmu chuan chupa po chu atlan cheve ta ngal ani thilom che an shilfian hu chuan police chuan an soi building chu an ve en fia mase tuma an omlo thoshilin detective li chuan do soi apua chuti lai tak chuan officer pakhat hian thothar ron thlanien detective li nena ruangan hmu thoshila an ve en chen chuan siang hi ruang alo nereng mai arwang bula chuan kyang mini business ka ta omtil boka an hnuwa kyang mini chuan a to chu a dan soin san hlui lam abun thoshil ti chuan detective li chuan ji jianga chu thu zo fiatan an manta a kyang mini business card anei boka wangle security camera achangin kyang mini azui ro thenti an hmu thei boka wangin an ring hlel hea ji jiang ero chuan tu ma thalo thoshilin pui soilo ani thosoya mase detective chuan an ring hlel ber ani thu ashil chuan ji jianga chu athinrim ta hlemaya chu wang chuan lokapa an khongtaria detective li chuan kyang mini te pani hena ngai dam dilin an ho thei thu ashil kyang mini chu a in thara chuan in sonin akong khar le tuk verde chu toma ashiat lawa an lu theilona na thuam thaweka chuti lai ero chuan ji jiang ero chu fin fiana awm lo wangin an lo chhawe mek boka kyang mini omchina building a chuan vakalin a in sonna awazota do soin apa thi tho shil angai tho security guard lo om dong hu na chu ashela ti chuan kyang mini address thar chu asheleta kyang mini chu ein thara chuan a thlamwang te deuh huaya chutia thlamwang taka awmlai chuan athil tur an ran pe a chunga chuan a hma a building ro san to a phone thlau kha alo umreng mai phone a chuan amu hi lai thalak engmo zat lo omin a en lai tak chuan phone chu ron ri in video call donga call chu changin video a chuan a thian no hayo ju ina twal thatto kha lotin amu hi lai chu alo en ranga chu vele kyang mini chuan arang theyang berin a in pokal ta lo chuan hayo ju in lam chu apan ngal wata awa thlen chuan mi pakhat hi alo chhuak ve mek boka hayo ju room chu thlengin kongkhar chu honan tuma mase alawin kaltlat mai kang chelna burla in adeng tabak waka mase reipo adeng man lautia ji jianga chuan apumaron nek chorin jela atana chana apua mundanga shwaya tu mek lain wanei thlak takin police in anron man le hlomai ji jianga chu anorin hil ema wangin anzui ro lo ni a kyang mini chuan athil ti lai chu chunjom watin kongkhar chu a hong theita bedroom ma avalu chuan hayoi ji khuma thisen alo luang reng to a chuti mek lain kyang mini in thara mi pakhat alo lu dur ve mek boka anhure waklawa kyang mini chuan hayoi ji chu hospital a ompuin wanei thlak takin a ke tlem te bakin alo kaklo hlo hayoi ji po chuan kyang mini chu thlamwanin a thiam lo ani lo tho ashila detective li chuan kyang mini hena tu emo in video seamin ain rin lo laya man ani theinan video khan an khol ta ani te shila jijianga chu an man to thoshilin DNA test result po an nga mek thoshila atha amon phanan ti in penguin lem achunga security camera oma pe a ho vele kyang mini chuan abanga tar ngal ani chumi no chuan dora thilei turina kala chuta chuan awmna building hluya security guard anga tang dong hu na chu atonga ani chuan kyang mini hena ti boy tu an man to awanga atha amon to le to la azota kyang mini chuan changlem lovin athil le tur chu leiwatin chhuama yatuma mase dung hu na thil le manzat asha chuan ading ta chot mai dung hu na chuan un thum man boma e turom chu aleya sana hluilam ve to tak chu abun boka chu vele kyang mini chuan a in lampan watin awathlen chuan detective li an ron bia in a in chhosan lo turin aron shil ji jianga kha DNA result a negative awanga an chhuat hole an chhuat no luka tha ani thu aron shila
adawar chunga bom mo chuan a phone chu phorin CCTV a dunghu na chu a khum noi a lut ti a muda thuta chu vele dunghu na chuan a ke chu aron wan ta thut mai kyang mini chu atal chhuak theidal hawa ma se kongkhar hon ma cha chuan dunghu chuan ni khoshelavin asiam ta a detective lia chuan kyang mini chu azong ve me buka dunghu nan kyang mini kara ada lai chu security camera atangin alo mu ve a dunghu na chanchin chu officer dang chuan romshilin kyang mini omna building hluya veng tu na a tho thole jianga thi an char nu loka a hna atanga aban thu an ron shil boka chuti lai chuan kyang mini chuan ni khwa ron shitanin khuma muin abul loka dunghu na chu mu vein alo ko a dunghu na chuan kyang mini chu om hadam tora shilin engtiklai po a chwa thei thu a shil ma se chwa atum chuan a kut leke ero a chan tor thu a shil boka kyang mini chu a khu da vak vak maya chu wang chuan dunghu na chu vakal nain kyang mini lu a chuan a chula remchang ala in kyang mini chuan abing alo se sakta pop mai dokan na shalo om chuan a kut a vit boka a taksa chu ka hikna awang khan la chi tha theilavin a in hnuk chhuak thei choka in hnuai a chuken chhuana tur zongkwal ma se kongkhar zongzong chu alawin kalvek tukver om chhun po chu thingin alawin kilbet vek mai sia dunghu na chuan sheipuinen kyang mini chu aron zonga kyang mini po chuan chhuata dar thalang ke them chu charin in ven nan manatuma chuti lai tak chuan thil ri thwai sheta detective li aloni in aron awa kyang minin a chan vele dunghu nan li chu aron bo ta thut mai lian chuan in swalin asilai ken lai chu anin chu na lama silai chu ari ta thwai thwaya thom are de hnu chuan kyang mini chuan ava bi thla a dunghu na chuan lia chu alu alo vit alo ni kyang mini po chu ron pan na in vi atum le a ma se kyang mini chuan dunghu na dinna carpet chu pothodin atluk lai takin silai chu la in ka han tuma ma se mu alo nei to holo chuta dunghu na chuan kyang mini lo chu chhuata chuan a so chor chora ma se kyang mini chuan tloma tum bik lo dunghu na kena chu akum sak waka dunghu na chinrim chuan kyang mini chu a thelo pa wardrobe wasu in an pani chuan adel ta ve ve a dunghu na ko chu wardrobe sir chuan dilin kyang mini chuan tal chwa tumin a beina sal heya ma se dunghu na chuan a chelzel thawa dunghu na chuan a ko chu la chhuakin kyang mini chu a rek beta kyang mini po chuan a theipa to pin anema nemson atum na lama wardrobe a perek lo fura alu han thil ta zot mai dunghu na chu a theta shamani ti chuan thlainga musa taral no chuan kyang mini po in non pa ngai anei vele theta a in thara lutin ala in rem felawa a thil ti ma sakber to chu khum hnoi en ani a han ena ma se to ma an lo om talo